Kan lo lang leh ta. Kan chhungkua dem dawm mai a hei. Heta hi Zuazuali Chanchani Reuben-a nu ber pi ber hei kan pi hi nia thenkhat khan zawhna te rawn awm thin a kan sawi lawk ang a ih hei Tlani nu hi a ni ka pi zawn a niang chu. Tichuan naute i Mami awm ta a ni e. Aw tichuan zaninah hian ih thil tih tur kan nei leh a, thil ka tih tir dawn a, chumi hma kan sawi duh chu hei an inthlahrung ve deuh hlek a, tin ka fate hi nupui fanau te hi nia thil an hre lo bawk piah lamah an hriat loh tur awm ang deuh thil hi ka zawt bawk a, chu chu anmahni pawh inthlahrung lek lek naah zak suh u, inhriat loh pawn nangmahni chauh hi ni bik lo, midang pawh hi Hre lo tam tak an awm ve tho ka ring a, chuvang chuan keini hi hre lo langsar ah ten kan inpho chhuak a ni mai a. Hriat loh kha zak lutuk lo ula mar chu a dikna kan inhrilh tawh chuan in hre fiah vek tawh ang ka ti thin a. Chuvang chuan zanin ah pawhin enge min hrilh lawk rawn tia thil tha deuh mai ka hria hrilh lawk lo ang. In hriat ang angin in sawi dawn nia ka ti avangin, in ziak dawn nia ka ti avangin zanin ah in ka hrilh lawk lo tak tak a, an lo chhang hawih lo deuh hlek a. A kawng min bopui deuh hlek a, kan zin kawng tur hi a lo kual ta deuh hlek a nih pawn i a then kha chuan i petrol in pai hnem te pawh ngaih phah mai thei a ni a chan chu an hriatna kawng hi a kual deuh mai thei a. Tin, inrin loh deuhin khaw thenkhat hi chu zanin ah hian kan chhungkua hian kan rawn tlawh thut dawn cheu tih kha kan sawi lawk duh a, inkhua kan rawn tlawh thut mai thei a. Chumi a lo nih palh pawh chuan i Min lo hrethiam anga min lo mikhual anga thingpui te pawhin lo lum ang chu. Tichuan kan tih tur chu hei hi ni. Kumin 2023 ah hian yma General Conference hi Mizorama khaw fai ber Biate khuain a thleng dawn a ni phawt mai a na. Tichuan Aizawl atangin a ni emaw Khawthlang lam vai reng te atang pawn a ni thut thei. Biate rawn pan duh hi i yma member tam tak thalai tam tak an awm dawn. Chuvang chuan keini chhungkua hian kan hriat dan danin a kawng kan lo hrilh dawn cheu a, a then chu in kal rei viau mai thei a. Tichuan hei hi in zawhna tur a ni, paper in ring rul e. In inring em? In entawn awi a ni lo a, fair takin chhungkua thil kan ti tur a ni. Tichuan, hei hi inzawhna a ni. Aizawl to Biate inkara Conference ah kal dawn ta ula tin in thiante leh tutute em pawh Conference an kal dawn a, a kawng chin an lo hriat theih nan a kara khaw awm ho Aizawl atangin kan chhuak a, a kara khaw awm ho Inziak anga inhriat dan dan conference palai e kal inring ho kha inrin lo deuh khua ah ka fate hian an kualpui palh cheu nih pawn min ngaidam ula i ngaithla ru an nuih za tan phawt a hei mami tumah inrawn awi loh ah inhriat dan a ni mai eng khua zawng nge awm inhriat hi sawi tur a ni tawp. Enge a te a lian lam ka sawi lo. Mami, hei mi va rawn chuan fer Zuali he lamah hei. Aw a inhriat kha ti mai mel hnih awm a mel sawm pawh lo awm ni thei in Aizawl atang hian ngaithla ro Lungleng rawn chuan phur tawh. Mami, ngatinge khu khu te mi khu tunge rawn tawh su. A fair dawn lo tlat. I a pi kha lo ti su. Lo insum rawn ang pawh. Hei a lo hrilh mawlh mawlh a chu. Ngai ta ru le. Thu awi ru. Zanin chu kan ti ngei thui nawi lo tlat. Tichuan a zawhna tur ka sawi dawn. Pi ber kha lo tawng tawh miah suh nakinah ka rawn zawt dawn che a bak chu i sir ami te tlangin ka lo hrilh tawh miah suh nautei pawh aw. Naute, i u Mami nen entawn tur em chu Mami lehlam hawi deuh hlek rawh. Ngaithla ro. A main ah Aizawl kan hmang tawp ang a bak chu thuhran ni rawh se. Aizawl atanga Biate General Conference hmang tura kal tur te, heng khua te hi in tlawh tur a ni e ka family ten an ziah chu. Tichuan a tawp berah Biate inziak ngei ngei tur a ni inthlenna tawp ber kha. Naute, tumah va en awi ni lo aw. Mami i ziak leh lamah keng phei deuh rawh. Nau, Mami, hello lamah. Umm. Umm, naute chu dawhkanah a bei dawn. Hei hi ni e, ka fate pawh hi zin chhuak thang an ni bik lo va, tin i an thlen chin hi a thui lutuk bik lo va. Chuvang chuan biate kawng hi ah. Conference palai kal tur ten an lo hruai kual ta deuh chauh a, khawi khua khua nge an tlawhpui dawn chauh ka hre lo a, an chhanna hi a nghah leh lawm em em a ni. Tichuan a tawp berah ka sawi angin biate inziak ngei ngei tur a ni, inthlenna tawp tur a nih miau avangin. Pi ber kha lo ngawi kar sela ziak an inthleng fel sang sang hnuah ih amah a hriat dan kan zawt hmasa ber ang pi ber kha Aizawl atangin min zin chho pui chin anga bia te thleng rawkin khawi khua khua nge min kual pui dawn a eng pawh ni se eng khaw hming pal tlang ngai nia inhriat zawng kha ziak tawp rawh u. Aizawl atangin Biate ah kan rawn zin dawn, eng khua khua tak kan pal tlang dawn ni maw? Umm, ziak mam mam mai. Tichuan, inzo em? A lo berah a zawng zawng chu inziak dik vek thei lo mai thei. Ziah sen pawh a ni lo mai thei, amaherawh chu a tlem berah Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, khawruk tal, paruk ti ten khawruk tal zia tur khawruk ziak zo tawh chuan zo ti mai lo u pawi lo kan ngaidam thiam. A tawp bera i biate chhiar telin khaw sarih ang a nih chu. A tawp bera kan conference conference an nghahna tur biate chhiar telin khaw sarih tal a ni tur a ni. Aizawl chhiar tel chuan khawriat ang a nih chu. Aizawl leh Biate chhiar telin khawriat, Aizawl leh Biate chhiar tel loin khawruk tal a ni ngei ngei tur a ni. Naute i zo mi? Umm, Mami zo em? Khawruk tal naute i ziak hei u vain chu. Aw, en phal khup rawh. Nu ber i ziak khup rawh, Reuben i ziak khup la chhan i zo tawh mi? Joel i zo em? A tang khawp mai hi zo dawn a. Aizawl leh Biate chhiar telin khawruk tal, khawriat tal a ni tur a ni. Aizawl leh Biate kan chhiar tel loh chuan khawruk chu ngei ngei a karah ziah tur a ni. Umm le tiang kan ti ang le in zo kim maw mami zo em umm mami na zo bawk le zual zual i i khaw hming i i i paper i ni pe rawh chuan tlani i paper kha chhani pe rawh chhan chhani chhan chhani paper kha naute i pe rawh. Naute i paper i ru ber a pe rawh. Bawiha i paper mami pe la. Tichuan mami paper zual zual la rawh. Umm. Tichuan pi ber kan ruai lawk ang a ding thei lo anga tian pi ber kha ni leh pi ber kan kawm zui nghal anga a ni leh ka pi Aizawl atanga Biate pan tur hian Aizawl atangin chhuak ta ila eng khua zawng nge a tlangpui ei hriat pali nga tal eng khua zawng nge pal tlang ngai le? Ka hre lo re a. Ka hre lo re re a. Aizawl atangin Biate ka kan chho dawn ta a. Khawlai lung vel chu ka hre thei a tlangpui te. Khawlai lung tlangpui. Hetah chingchip an kual mek ka hre chiang. Aw chingchip ah kan kual awk pawh em? Kha ka conference kal tur ten an hre duh a i va i va hruai kual nuai awm. Aw. Aw Melriat. Aw Melriat. Melnga. Ngaw naute lo ti aw ka ka chhan dan pi ber pawh Ni e, a hre kiu lo. Tichuan le, inring ro. Tichuan, Zual zual i ding rawh le. Le, ngaithla ru le. A chhanna, tu chhanna ngei ken kha le. Aw, ngaithla ru le. Mamin, ti hian Aizawl atangin General Conference an nghahna biahte chu min thlen chhohpui dawn a. Heng khua te hi In pal ngei ngei ang a ti Mamin khaw pariat hming a ziak e. Ngaithlang le. Aizawl, Falkawn, Melriat, Aibawk, Sateek, Maubawk, Hmuifang, Sialsuk, Khawlailung, Sialhawk. Aw pawi lo pawh ti la dik them. Khawzawl. Maw? Khawzawl. Aw. Biate. Ngaw rawh ding leh lawk teh. A an chhiar chin la mami ka tiang a ni lo kan va min va hruai kual awm ve an chhiar leh teh bul tang le. Aizawl tang Falkawn. Umm Falkawn a in palh in hmu dawn a. Melriat, Melriat, Aibawk. Umm a dik. Sateek. Umm. Maubawk, Hmuifang. Hmuifang aw la dik zel. Sialsuk. Aw het hei tunah hian aw lo chawl lawk ru. Tunah hian Mami hian i hetah i Bawngkawn lam atanga kal loin Ngaizel lam atanga kalin i Biate min panpui mek. Khawlailung. Aw Serchhip District lama lut chho tawh a. Khawlailung atang Sialhawk ah tlang daih. Aw khawhai khawlai lung atang Biate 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 a lut lo in Sialhawk ah mi kalpui a aw. Sialhawk atang Khawzawl ah tlang leh. Sialhawk atangin khawi ang aw? Khawzawl ah. A va kual ve tichuan Khawzawl atangin. Khawzawl atang Biate kha. Aw eng pawh ni se mami min hriatpui dan kha chuan in zin dawn a nih chuan i a dik a khaw kar awm chu ni tho rualin Sialhawk khawlai lung atanga Sialhawk pan hnua Khawzawl a rawn luh phei leh a, Khawzawl atanga Biate a phei leh kha chu aw petrol in insen deuh chu ngai dawn niin a lang. Umm a dikna kan sawi hrih lo ang a dik tho a. Conference palai ho. Diesel an pai ṭe ṭawh loh chuan i hriat dan kawng chu a kual deuh dawn chu ang le. Le naute ding rawh. Tu chhan na ngei ken? Aw, au chan chhanin ti hian i Aizawl atangin Biahte ah conference turin min kalpui dawn. Marriott, Marriott, Falkawn. Thiah. Aw. Sate. Aw. Seling. Aw. Aw nga rawh. A i ai World Bank Road ah tho ngai zel lamah hemi Trinity Trinity Hospital lamah ni maw Zampui Manga thlan lam atangin Falkawn Hospital lam atangin chhan chhani hian tunah Biate min panpui dawn a. Tichuan, hetiang ni ta che heng khua te in tlawh ngei ngei dawn a tia chhiar tha leh rawh se. Melriat, Falkawn, Chhiak. Aw, a la dik zel mai. Sate. Aw, aw. Seling. Chuan chhiar leh. Dulte. Aw. Chu lo le. Zihphir. A van kual nasa lo. Chuan Biate. Chan chani hian Ngaizel atangin Trinity ah Zampui Manga thlanah min pheipuiin Melriat vel min fanpui hnuah naute kawia maw min kual chhohpui leh rih kha. Seling ah lut chho le. Seling atangin Seling atangin Dulte ah Dulte atangin Sihphir ah Sihphir atangin Biate bawk a pan ṭeuh. A lawmawm hrim hrim min dem lo ula ka fate an hriat dan ka zawt tak tak ka ti kha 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 an ri pawp mai a ni. Tichuan Mami ding rawh le ni leh le tu chhan na ngei kawl ve. Au Reuben an ti hian Aizawl atangin Biate Conference kal tur palai te min hruai ve thung dawn e. Aizawl, Hualngo. Hualngo. Melriat. Aw. Falkawn, Aw. Muallungthu, Aw. Hmuifang, Aw. Serchhip, Aw, a la dik thei tlat, a la kal. Tuichang. Na, tuichang khua awm a mi? Khua an lo mi. Aw a, reu tuichang chu. Tuichang chuanin chumi zuah Lungdar, Aw. Tlangpui. Lungdar kha tlangpui a let aw a va hre kual ve ni pawh chu chuan Khawhai maw Khawhai aw Tlangpui zuah khawhai aw chuanin khawhai zuah Sialhawk aw Biahte East lung East Lungdar atang khan engtin maw mi a kal kualpui kawng kual dan kha min an hre lo ange. Lungdar. Lungdar in thleng anga. Tlangpui. Tlangpui in lut thla leh anga. Khawhai. Khawhai in tlawh leh phawt anga. Sialhawk. Sialhawk a in phei leh anga. Piahte. Chu chu Reuben a kawng hrilh dan cheu a nia. Amaherawh chu Ngaizel lam atanga in kal chuan East Lungdar atang khan a theih hram chuan Biahte lut chho mai ro hetah Khawhai va thlawh kher duh tawh chu in tlai lutuk an thlen in te ta Ka ti nge vawiah lang pawh East Lungdar i thleng a East Lungdar atang chuan East Lungdar Lungdar a enge kha kurta in zawrhna thin kha. Khawlai lung. Aw khawlai lung kha ka theihnghilh daih lo. East Lungdar atang chuan A next leh chu heti lam zawng a rawn bia te an pan dawn chuan bia te a ni tawh mai a, engati nge lungdar atanga khawhai a i phei tir a, khawhai atang sial hawk lam a i leh luh tir leh a, aw a chan chu in sawi tan tir atang khan a kawng leh lam chu a awm tho mahse min hruaina hi ngaizel lam atang min hruai bawk se in bei kual mah mah ka ti kha tiang chuan petrol leh bus conductor leh driver te pawh an rim lutuk ang tih kha aw le a ni leh. Chan chan ding rawh le. Tu chhan na ngei kawl. I nu in heng te hi Biate conference kal tur te tan kawng a kawh hmuh dan chu ni Aizawl atang a kal tur te tan. Aizawl, Melriat, Falkawn, Mualungthu, Aibawk, Hmuifang, Thiak, Chamring, Sate ek. Aw a a ziah dan in dawt chuan kal dawn kan kual zing viau dawn mahse khua hrim hrim chu la ziak dik tlat. Sialsuk, Cherchhip, Khawlailung, Mualcheng, Lungdar, Biate. Nge kut veng ang hre dik deuh tlat ka chu a in dawt dan ka zawt lova a kar a khawm ka tia nu ber chuan Falkawn Hospital lam atanga tlan chuan A sawi dik tlat, khang khua te kha chu in tlawh ngei ngei tur a ni. Aw, kut veng leh ang a sang dik tlat. Tichuan, Reuben a ding rawh. Hei hi a nghahhlelh awm. Tu chhanna ngei kawl. Nautei. Aw, Nautei chuan ti hian Aizawl atangin General Conference hmang tura bia te a kumin a kal tum te. Ti hian kawng leh khua a kawhhmuh cheu a ni. Chhiar rawh le. Aizawl, Zemabawk. Aw, a dik dawn, a la dik alawm, a dik alawm Biate kawng a nia. Sakawr tui chhun. Chuan. Falkland. Aw. Chuan, chuan, chuan. Khawzawl. Aw, a la kam in la hruai dik tep. Tui chang. Chuan. Keifang. Aw. Sialhawk. Aw, a dik dawn. Khawhai. Aw, lo let leh. Lunglei. A kawng a tui lutuk. Chuan. Hmelriat. Ta rawn let pui leh rih. Biate. Aw ngawr Oi ka che Reuben a ka lo la ding se. Reuben a ka lo la ding se request ka duh tlat ei naute hian. Lo lo beng cheng chu naute hian a hriat ve dan deuh chuan a hriat dan chuan i Lunglei road I hemi World Bank Road a Falkawn Hospital lam atanga min hruai lovin Zemabawk lam atang hian Seling tlang dungah hian min hruai chho ve thung dawn niin a lang a. Tichuan Seling tlang dung lam atanga rawn kal a Biate pan tur te chuan heng khua te in a kan naute chuan in pal dawn a ni Biate pan tur hian a ti ngaithla leh ang. Aizawl, Aw. Zemabawk, Aw, a la dik. Sakawr Tuichhun, Aw. Falkland, Aw, an hnai vai leh deuh. Khawzawl, Aw, kan thleng thui tawh lutuk. Tuichang, Aw. Keifang, Aw, kan let thla leh. Sialhawk. Aw aw kan thleng dawn Biate kan thleng dawn. Khawhai. Aw kan thleng teuh lutuk. Lunglei. Kan hlan leh tawh. Melriat. Aw he lamah kan Biate. A thleng a thleng thei hram a ni. Khatiang tura kal turin awm chuan kan naute hriat dana kal turin awm dawn chuan chhuah hma deuh a ngai aw. Ni hnih kal ta vel tangin buatsaih lo chuan ka nui chu ni tawh. District pathum a kal hman. Khawi khawi atang maw khawhai atang khan si si phir ah ai khawi ang nge ka kal. Lunglei ah Nge lunglei a mi kan thei leh ri kha. Lunglei ah phei phawt a lunglei atang mel vel a. A pui mi a mi a le mai awle. Tichuan Tlani nu ber ding rawh le tu chhan na ngei kawl le. Zualzuali. Zualzuali chuan ti hian Aizawl atangin i conference kal duhin awm chuan I Aizawl atangin ti hian heng khua te in tlawng tin a hruai cheu a nih chu. Aizawl, Lim en. Aw, la dik tlat. Melthum. Aw. Hmuifang. Aw. Serchhip. Aw, dik tlat. Sakawr te e. Eng maw, eng khua maw. Sakawr te e. Eng eng khua eng khua maw tlawh dawn. Engkhua maw a tlawh tur ho kha Aizawl atangin ngaithla leh lawk ang a dik tlat kha kha Falkawn hospital lam atang thun maw Zuali min hruai aw awm lim en mel thum a chak lutuk. Sakawr te ek zawi nge awm dawn? Aw vat lai phai ah hruai chho dawn. Khawlai lung Tuichang East Lungdar Biate. Aw a min hruai eng kai le kan lawm chu rawh. A lawm a zan inah i Zoram mipuite min thlir tu apiang te hei kan an hriat tir duh nghal cheu a. Kumin General Conference kal tur te hian lo hria ula kan duh chu i khawthar khawthar tunah hian kan chhungkaw in an rawn siam a chu chu Aizawl atangin kal chuan i hetah Hmuifangah in tlan anga tikhan in pheng a tichuan Engkhua maw nu ber tuna khawthar lo awm an tih kha. Khawthar kha. Sakawr te ek. Sakawr te ek in tlawh a ngai dawn a ni. Aw Puilu ka nui ka thlan a thlan a sal tuk khai le. Tikhan kan zo tiraw. Tichuan he video hi lo hlimpui ula. Ngun deuh in lo ngaithla thung ru le. Naute i hei hi kuminah keini khawhai khawchhuak niin i khilam tlangdung Tuichang ralah Biate in General Conference a thleng dawn a. Tichuan Aizawl atanga kan chhuak a palai hote kan kal a nih chuan a tlawh tur tlangpui a zawng zawng chu ka sawi seng lo, ka sawi kim vek seng lo ang a. Heta tangin Falkawn Hospital lama in kal chuan Falkawnah Maubawkah, Muallungthu-ah tikhan sawlai tlang phei i ai Maubawk te ka ti kei pawh a si Muallungthu-ah tichuan i Sate Ekah, Thiakah, hetah i Hmuifangah, Chamringah, Sialsukah tikhan Phenga sawtah Serchhip District a lo awm ang a, churang chuan khawlai lungah Keichumah, North Mualcheng, Chekawn. East Lungdar te tlawh chhoin East Lungdar piah Biate a lo awm ang a. Biate atanga helam a rawn haw tawh lova, Khawzawl tlangdung lamah Champhai District lamah tlan kual in a haw kawng ve thung in tih chuan Biate atangin Sialhawk in pal phei anga, Sialhawk atangin Khawhai in lut anga, Khawhai atangin New Chalrangah tichuan Chawngtlaiah Khawzawlah Kawlkulh-ah tichuan Dulteah i Keifangah. Selingah rawn lut thlain Tuirialah Zemabawk a inrawn lut let ve thung a. Chutiang ang chiah chuan Zembawk lam atang kal chuan tikhan a in pal chho, kan pal chho dawn. Chu chu zin kawng a ni a, kan chhungkua hian an hre dik deuh khawp mai a, mahrawh chuan hriat pawlh nasa lutuk a, khatiang kha chuan zin suh u, in hek lutuk ang. Tin, khawthar kha tlawh theuh kan tum dawn nia. Sakawr te Sakawr te kha i tlawh theuh kan tum dawn nia. Engmaw kawm lawk ang sakawr te ek kha engtin maw tlawh theuh kan tum eng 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 i sawi tum na nge ni hrim hrim. Sate ek kha. Aw. Umm le kha kha General Conference i lo awm tur Zoram pum huap pawl lian leh ropui tak mai YMA in a conference a neihna tur kawng ka zawt thin a tichuan district dang khaw pawimawh leh khaw hming thang ni si te Kawng hi i zan dangah nangni ho nen kan zin ho leh dawn nia kan chhungkua in kual deuh a kan zin pawn ruih te ka rawn hlau lo ula ruih damdawi te ei sa in kan lo let leng a nangni pawh i lo in la fit ula kan zin thui viau dawn a hlawm a na leh pekah district dang kan tlawh anga zin ho leh theuh kan tum dawn nia in zavai in umm bye bye vek u.